Thlirtute chibai ule. Tun hnaiah Mizoram sorkar hnuaiah hnaruak a tam hle a. Tun hnaia hnaruak tam ang em em hian ka piana hnu Mizoram sorkar hnuaiah hnaruak a tam ngai lova. Zirlaite leh hnazawnglaite tan golden chance tak meuh meuh a ni. Tunang hun pawha exam la la serious lo te chu lenlai chan an ni e tih pawh ni ila kan sawi sual tam lovang. Exam inbuatsaihna tur study materials, question hlui leh solve paper duhte tan chuan ka website www dot kamliana dot in kan lo visit thin dawn nia, kan mamawh te kan lo download thin dawn a ni. Website ah hian study materials thar lam dah luh thin a nih avangin member ten a khat tawkin kan lo check zeuh zeuh thin dawn nia. Awle tun tumah chuanin Mizoram chhung sorkar hnaruak kan en ho leh dawn a, kan nghahhlelh em em te zinga mi Mizoram Police, ASI leh Department hrang hrang hnuaia Lab Technician, JE, Surveyor, Extension Officer leh a dang dang te hnaruak kan en ho leh dawn a ni. Tin, MPSC hnuaiah hian tun hnaiah UDC leh Assistant hna post sawmriat vel lai a ruak bawk a, video la en lo kan awm a nih chuanin ka channel hmasa lama video te kha kan lo en leh dawn nia. A hmasa berin Home Police Department hnuaia ASI hnaruak en ila, Assistant Sub Inspector of Police, ASI, post ruak zat hi 20 a ni a, regular a nghet a ni dawn a ni. Group B non-gazette post a ni dawn a ni. Hlawh hi pay level 6, 30 sanga zali atanga 70 sangriat zariat inkar a ni dawn a. Deal thei te qualification ngai te chu graduate tawh phawt tan bachelor degree eng pawh nei tan khanin pass tawh tan khanin a deal theih dawn a. Computer certificate, DCA emaw, CCA emaw, Triple C a engemaw ber pakhat kha neih a ngai dawn a ni. Deal tu chu kum 18 atanga 37 inkar an ni tur a ni a. Keini STSC Tribal tan 42 thleng ngaihnathiamna awm dawn a ni. Mizo Language Proficiency a awm a, hei hi Class 10 leh a chin chung lama Mizo subject la te tan chuan form fill up hunah Class 10 mark sheets Mizo subject lanna kha upload mai tur a ni. Class 10 chin chung lama Mizo subject la lo te tan Proficiency test kha a hran pahin hmachhawn a ngai phawt dawn a ni. Proficiency test ah hianin mark 50 full mark a ni dawn a, qualifying marks kha mark 36 a ni dawn a ni. Tin kan hriat tur chu Class 10 chin chung lama Mizo subject kan la lo a nih chuanin Mizo language proficiency option ah khanin No kan dah dawn a ni. Kan bio ah pawh khanin language proficiency option ah No dah mai tur a ni. Selection process, Physical Efficiency Test, PET, written exam leh personal interview awm dawn a. PET, san zawng, rih zawng, awm len zawng, running leh physical test pawimawh te hi remchangah kan sawi leh dawn nia. Written exam syllabus, Paper 1 leh 2 awm dawn a, mark 300 full mark a ni dawn a ni. Paper 1 ah hianin General English mark 100 a ni dawn a, Paper 2 ah hian GK leh Reasoning awm dawn a, mark 200 a pu dawn a ni. Interview hianin mark 40 a pu bawk dawn a ni. Syllabus detail te hi advertisement ah hian a awm a, kan lo download mai dawn nia. Download theihna link chu hemi video description ah hian ka dah a, kan lo en dawn nia. Exam Center, Mizoram District tinah Exam Center kan nei tawh a, keimahni awmna District Exam kan duhnaah khanin kan select mai dawn a ni. Deal dan tur, MPSC Online Portal, mpsconline.mizom.gov.in atangin online in apply tur a ni a, apply na tur link chu video description ah tho hianin ka dah a, kan lo en dawn nia. Form fill up dan hi MPSC hnuaia hna dang kan apply dan ang tho khanin MPSC website ah account kan siam anga, chumi hnuah chuanin kan hna duh ber kha kan apply tawh mai dawn a ni. Apply dan video tutorial pawh video description ah tho hianin a link a awm a ni. Pahnihna ah chuanin Common Competitive Exam hmanga lak tur department hrang hrang hnuaia hnaruak te, Lab Technician post pahnih Health and Family Welfare Department hnuaiah a ruak a, Junior Engineer, JE, Civil, post pahnih Horticulture Department ah a ruak a, JE Contract, Electrical, post pali P&E Department ah a ruak a, Surveyor, post 15, post pakhat hi PWD, rualban lo te tan a ruak a ni. Land Revenue and Settlement Department ah a ruak dawn a ni. Sign Language Interpreter, post pakhat Social Welfare Department hnuaiah a ruak a, Extension Officer post panga a ruak bawk a ni. Tichuan post ruak zawng zawng hi 29 a ni. P&E Department hnuaia JE Electrical hna tih loh zawng hi chu a bak zawng hi hna nghet a ni vek dawn a ni. Hlawh en leh ila, Lab Technician, Pay Level 6, Singthum sanga zali atanga sing sarih sangriat zariat a ni dawn a. Junior Engineer, JE, Civil hi Pay Level 7, Singthum sangkua leh za atanga singriat sangruk leh zariat inkar a ni dawn a. JE Contract Electrical pawh hi Pay Level 7 tho a ni ang a. Surveyor, Pay Level 6, Singthum sanga zali atanga sing sarih sangriat zariat inkar a ni dawn a ni. Sign Language Interpreter, Pay Level 8, Singli sangli zakua atanga Singkua sangkua zariat inkar kha a ni dawn a. Extension Officer hian Pay Level 6, Singthum sanga zali atanga sing sarih sangriat zariat inkar an hlawh dawn a ni. Dil thei te, qualification ngai te en leh ila. Tun tuma department hrang hrang hnuaia hnaruak te hi a tam tham deuh a. Hun a awh rei loh zawk nan qualification ngai te hi tuna screen a kan hmuh ang hian tarlan a ni a. Video hi kan lo pause zawk anga kan lo en chiang mai dawn nia. Diltu chu kum 18 atanga 42 inkar an ni tur a ni a, STSC tan Mizo Language Proficiency kan sawi tak ang khanin Class 10 chin chung lama Mizo subject la te tan Mizo subject lanna Class 10 mark sheets kha upload mai tur a ni. Class 10 chin chung lama Mizo subject lo le tan chuanin a hran pahin Language Proficiency Test kha hmachhawn a ngai dawn a, mark 50 a pu dawn a ni. Qualifying marks kha mark 36 a ni ang. Computer Proficiency, DCA emaw, CCA emaw, Triple C, a engmaw ber pakhat kha neih a ngai dawn bawk a ni. Selection process ah hian written leh personal interview a awm dawn a. Written exam ah hianin non-technical subject bik paper 1 leh 2, GK, English, Maths, Computer knowledge kan tih ang chi te kha a inang vek dawn a. Amaherawh chu technical subject bik paper 3 leh 4 entir nan JE angah khanin engineering subject kha technical paper a ni ta a. Ka tiang paper 3 leh 4 erawh kha chu a hran pahin syllabus kha awm dawn a ni. Exam syllabus te hi video description ah download link ka dah a, tin MPSC website ah khan download theih a ni bawk a ni. Exam center hi Mizoram district tinah a awm tawh a, exam center kan duhnaah khan kan thlang tawh mai dawn a ni. Dil dan tur. MPSC online portal mpsconline.mizoram.gov.in atangin online in apply tur a ni a. Apply na tur link chu video description ah hian ka dah a, kan lo en mai dawn nia. Form fill up dan hi MPSC hnuaia hna dang kan apply dan ang chiah khanin MPSC website ah khanin account kan va siam a, registration kha kan va ti ang a, chumi hnuah chuanin kan hna duh kha kan apply tawh mai dawn a ni. Apply dan video tutorial pawh video description ah tho hian a awm a ni, kan lo en chiang dawn nia.